Mr. Blackwood chu Lily bula chuna vakala Lily chuan khongai takin ganau te min chanim sakro atia Mr. Blackwood chuan lausu lo tlai deuh hleka gang takin damdoin lama kal ngalang antia an pom tho ngala Sophie chuan Mr. Blackwood ani kha me chela tlak lo takani kha ingati ama khan I huni khokal duwa antia chuta Mr. Blackwood chuan assistant hena chuan factory hi lo khagula tuma inlama lo hotel songche ka phalna la lo chuan tuma lo chotil songcheu chuan ani chunga hian thil thalawa thlengani ve chuan injinga mi pakhatal hian aman chun pe ngei tu ani atia assistant chuan ole ka pu khalo di don nia ati chuan factory a na to kho chu khoya ma uncle lo na tu gain Mr. Blackwood naw te chuan an lo hual ta vek mai ni matoka chuan Lily chu an pomlu ta rang takin damdoin lampan chuan an tlan ta Mr. Blackwood chuan lausu damdoin kan thlenga engkim athale vek mayang tin han nema Lily chu thele vin akon hoi chowa Mr. Blackwood chu akon enane hetilai hian inlam panglo langa Mr. Peter kan khan nu bang hena chuan kapi Mr. Blackwood ta nupui tur chu tuna hendin mun thalo taka ading mek ni ran soi ni akon tia nu bang chuan entim hoi suya anti chuan tunan sui dan chuan din mun thalo taka dinga anau te po achan mai hlo mani damdoin lampan rang takin an kal mek ani chu ti nan soi nan lea nu bang chuan khoi mo phone kha tin phone chu han la ti chuan mi tu te mo chu han bia doctor thiam ber te lo en kol turin tuna Lily omna hospital a kon kal ngal turin a turan ni chuan am private jet palom hang mai turin a han order hala ka fanu turle ka tu do piang mai tur chu in chan him nge tu ani in chan him thelo ni chuan in damdoin tan apoi zo khang tin ava vau bokoni damdoin ni tu chuan ole ka pi thei tok pan chodon nia tin doctor ho po chu chulai damdoin pan tu chuan private jet te chuan an lo kala hetilai hian damdoin alo langa Lily po chu in zaina roma nok lun tuma Mr. Blackwood po chuan alo kalpuya Lily chuan mingai to su he chu ka tha kanau te hi himdam takin lo piang se ka du ni mai kanau te damna tuang di chuan he chu kanun ne hi ngai pe mo ngai ro nia he khovela hin lo piang se dam takin lo piang chok fe se ka du ni tin an soi non lea te chuan in zaina rom lama chuan nak se chuan an nok lu ta ni chuta le doctor ho po chun lo kala le iche vat vatang le an lo tia Mr. Blackwood chuan pon lama chuan alo nga ka doctor ho chuan an han boi pui ngal ta vat vata ngoi tu naute nu hi adit muna thalo khop mai Mr. Blackwood kan va zo me ngai don ani naute hi kan chan him don nge nianga anu zo hi kan chan himang duwa than me ngai don ani hi antia chuan nawas pakha chu pon lama chuan kan chuaka kapu din hun kyo tak maya kan ding tlat mai naute le anu hi an din mun a hlo me maya tuna hian tuima zok chuan annun na an chan ngai me thei tu zok ne kan chan him don tin a kan zo ta Mr. Blackwood chuan chulaya paper an lo ken chu a mingan signa engpo thleng se ka ngai pe mo lo anu kha anun na pe mo zok anu khain chan him tu ani tin a khel ta ne chuan na snu po chu in zain rom lama chuan a le ta bona chu Mr. Blackwood chuan alo ngak deuh top mai doctor te chuan thei top chuain an han be le zera Mr. Blackwood po chuan do thei takin alo ngak zera da ka engam zat aliam ta te chuan doctor pa chu a kan chuak le ta Mr. Blackwood ne na chuan kan lom pui khop mai che van nei thak takin anu le nau te chu an thae te chuan tunu chunga a gai lo te ya nau te po chu kan mu thei to do ne a kan ti ta chu ti kon sui ta ka chu Mr. Blackwood po chu lom ta hle mai ole nakina chuan Mr. Blackwood po chu Lily omna ho ma chuan
avaluta Lily chu thele win a kon thu chuaka Mr. Blackwood local ani mo anti chuan Mr. Blackwood chuan kha mi zana thil thleng zong kha ka khia ka ti lu ni me lo nia poi ka ti khop mai ichunga ka thil ti te kha a han tia chuta Lily chuan a kema thiam lo zo ani eng mo in khriat thiam lo na oma poi ka ti khop mai kema zo khen ngai tam dil tu chu ani ya a han tia chuta Mr. Blackwood chuan eng pon ni se hun liam to no ne ya ani tu ang ani vek to a tuna no te lo piang do na chu wang chuan company hian kanin nei me ngai don ani tuna tonga ni thum nuwa company hian kanin nei me don nia chuan kanu pui i do nianga mi te pon za takin Mr. Blackwood nu pui ti nan khato chenga him na le zom na le event him na pek che ka tum don ani chu ka chung ko ta na ka ti thei sang be ania engma lungai tu om lo nia ka chung tu pan nangma hi andu lu tuk don chania chuan nau te lo piang mai tu po tin han suya ngoi go lok i seyom je chu company han kanin nei nga in pui ka ni don mo antia o ni anti chuan ma se nau te wang hian mo kanin nei nga tin han zot le Mr. Blackwood chuan o ni ye tin alo chu bung ho ani heti lai hian Mr. Blackwood nu le Mr. Peter te chu dam doin lama chuan rang takin an local ve nga la khoya nge ka monu chu om tin bi ber po chu alo awa kapi mon changin kan theng trap to e tin bulomi Mr. Peter po hian alo beng dai ve ni a om na rong chu an va theng trap to wa Mr. Peter hian man mo lu tu ka ngai henem doctor te kan zot to adin muna traffic to tin an soi kha antia ma se pi ber chuan tuna hian mai chanang ni muk do ni ka welcome a kan chung ko hen ka lom lu da ni ti lam tir nan thil pek te ka du lom thil pek to te kha ilo bo sei vek to em antia te yang mai ka bo sei vek to ka man to tak pariat ngai mai le thlatina a hlo tu dollar tam tak nen engkim pe fel vek ni to lom antia heti lai hen rom lama chuan Mr. Blackwood chuan entim moi seya kanu pui ni chu idu lo mo alo tia apoi ka ti khop mai nang hi pasal tan ka nei thero cheni voi ni voi thum bak ka len tong lova khati ang thil ti sol pala wang mai maya dang chunga pasal ta na hanin nei mai chu adik ka ti ro ni kha kan thil ti sol palang ka chu ani tu ang ne vek to wa chumi wanga thil dang ti sol le ka du lo ni tin a han soya chutia a soilai tak chu Mr. Blackwood nu te chuan lo khave Mr. Blackwood chuan heu ava mak ngai ve ka fa pa hi mi zong in an lo du thina mo ka tia ma se mi zong in an lo du ho lo mai ya heti ang mai che hin lo omani mo tin a soi ni Mr. Peter po chuan makati khop mai ningot mai chutam takin mo nu ni tumin Blackwood chung kwa loi lu tumin chuan la chu thil chu ani hian a khem ya lo nge ne nga ani na taka chon phei chamman ani kangot ni ti hi afia silong chon o so tiang son a chang lawang mol he ka va khil fia nga lange an ti ya ma se nu ba chon angai lo va khil fe lo me ko so tiang mai chia poisa enga tan ma ngai lo so tun lai am hu tu kan wang to te me nia chu wang chuan sum le pai kan nei zia khria pon ni se a kon du pha gang chong lo a thin lung jok so kan nei ngai ni muang changin man molo te in so tiang ang bi tha sa chu kan chua tu kan lo tin lo soi ve a chuan muang changin rom man na kan siam don nia atini hetila hian Mr. Blackwood chuan hi Ethan Blackwood kania ti chuan Blackwood company a hian an ho tu pa kani tin introduction lo pe a ma se Lily chuan tungai ni ti chu ka khasa vek to lo ma lo ti chu ti chung chuan ka so na chu ira hnol do na mo antia heti lai tak hian manager Johnson kha assistant chuan a kan huaya anaw te chuan anon huaya anong ma chuan Sophia po khan on huai tel vea kapu khong ai takin min kha thiam ang che thil kan ti dik lo ni e ma ni thiam lo vek ani khong ai takin kan na tong in min pan lo kham la min ngai tom tuin
kan long nen che ni tin amha chuan an kan thing thuta a Sophie po chuan Mr Blackwood ke ma thiam lo vekani khoi takin don tum chu min ngai dam la ti chuanin an ho ai tin thil hi thang le to ngai lowang an lo ti ve boka ma se Mr Blackwood chuan kan hne na ngai dam dil ma ta chu ka chunga engmai ti sual he nem an tia assistant chuan kam pu thu sei chun khrem an he na ne rovin anu pui tuk hne na zo khen ngai dam dil ha ro an ni chunga hian thilin ti sual zo ni a kan tia Mr Johnson chuan enga anu puya Mr Blackwood ani hi inu pui mo nia an lo tia Sophie chuan ngoi the ani thei do he noi chu ka kha chiang lom nu le pa nei mu mal lo nu cham ina tonga kon kala nei hi entinga Mr Blackwood hian he tiang mai chia te hi adu thei zo kanga makhle mai a alo tia chuta bile chuan Sophia nia isoi di khop mai nu le pa chu ka nei do nge lom nu cham en kol nei na ka se liana ma se chumi ani wang chuan mitik lo ka ni tina ni lova ke chuan dik na te nang ni na in nei ve lo rin om na te ka nei thung lom tin a kan soi chuak ta ma se Sophie chuan entin moi soya khatiang khan mi ro pui tak le thiang him tak angin in soi mo ana thon hmun in angwenga inung chang tu kan kha chiang ve kha bolom mi pa tam tak biak thin dan te tin ka supervisor ni na din hun poi du wangin Mr Johnson chu ilo thlem fe hal ni dom ni khang zong zong thleng chung khan mi thiang ni mangin in soi pi khamo tin ron din chua chun tuma ma se assistant chuan amaya chuan han benga a thing thule ta nok maya chuta le Mr Blackwood chuan linin na chuan le emi te hi engtiang nge kan ti don le engtianga chin fe ngai du se ro le a han ti ya lidi chuan ngai to wang wanga henu hian ka fa ati lum trepa chu wang chun ol sam tak chun ka ngai dam thei lawang a kan ti ta Mr Blackwood chuan ole try helai nu hi a theoria city tang hian ka chuak bula he khopu ya hian voi khat ma lo du te to ai lo chu kan ka du ni an ti ta ole ka pu an ti ta Sophie chuan an ni lo ani thei lo nung khoi te su heti mai chuan ka kal thei lawang lili I thil ti hi adik lo nia aman chu ila tel ve kho pang tin ala au zuya pon lama chuan an hroi chuak ta ni Mr Blackwood chuan manager Johnson nang hian kanu pui diklo takin ilo pu vela nang po hian thi I phu ni a han tia ngoi the Mr Blackwood khoi takin min sei fe tir te in na pui chu engwang nge chu tiang ka ti ngam mo tanga lili min tam pui te Mr Blackwood hne hian khongai min til sakte factory a iom lai khan thei to pin ken kol that chi kha khang te kha min khre sak vela an tia ma se lili chuan factory na ka tholai zong zong khan du sak na ka dong ngai dawa ka lo chu zong zong kha ka thorim na ka lo chuani chuan nang hian ka chunga eng thil thama ti nei lo I thil ti fa chun po mut pui tu ring in so man rom ni an ti ta chu thu han sui ta ka chuan Mr Blackwood chuan ole to ke an hi pon lama khoi chuakula ti chuan company danga po na tho thei dolon tukin in block vek don ya a noi thakho zong zong po in ban don ya a ti ta ole ka pu tin Mr Johnson po chun khoi chuak don ta Mr Blackwood khong ai takin han ngai to non lok te Blackwood chung ko tan hianin tam tak na ka lo thok ve to wa he ka thil tri sol pakhati chu min ngai dam thei do ni ai na su zokin na ka thok don rom hoi takin min ngai dam te u a han ti ya ma se Mr Blackwood chuan yakang takin pon lama khoi chuak nga ko ati ta ka chuan pon lama chuan an khoi chuak ta ni chu ta le Mr Blackwood chu a kan hoi le ya lili na chuan Blackwood chung ko hian nang le nau te lo piang mai tu hoi thei to pathwa en kol kan du ni chuan ulu te vin ngai tu la ka som chi kha ipom thei ngem tina han soi non le a Mr Blackwood apoi ka ti khop mai thutluk na ka siam vek to a mi ang lo pok ani dawa kut ke kim ka ne ya chu wang chuan ka follow piang tu chu ke mang ka chom ve thei em ang he ka follow piang tu ko wanga ram chang la ka I ho sak na te is om na zong zong te han ro chun chu karam ti thei lo ni inan se ya lili ingai to chiang te
tiếng tiếng nghe tiếng hiền mà ni indu to taka ilo sel le khati hun la ya ka thu soi wang khem ni ya tin tun ma an thu soi kha lo langa man pania nom dun lai khan didi khan hi mi ngai ang kha kan ro ni o tia soi dom lai khan Mr. Blackwood khan tungai ni ti chu kangai poi mo lem lova ti chuan thu pakhat lo onang che nau te manga kan chung kwa lo lu itu mani vai chuan chu ka kan ti don ho lo nia chu wang chuan nau te mang ni lovin poisa tam tak idu chuan kan ho chu evadil zo don nia tia a soi lai kha angai to chuak we ni ma se lili chuan Mr. Blackwood hena chuan ingai to na mai mai ni kha chu tiang wanga nang hi nei du ro chikan nei nem tin a kan soi lia Mr. Blackwood chuan ole a thalom a thai ani chuan ka te ri do wang che ma se nang hi me chadang lam takhini hi tin pon lama chuan a chu san ta chutia a chu san ta ho chuan lili po chu ngai to wang wanga kanote hi ke man ken kol thailom tu mai min en kol pui lo a top thlengin ke man ken kol don ani thei top ka chuang tin ai fui ve ni ole kina chuan lili po chu dam doin tang chuan a chuak ta mun pakhata hian na alo thok ve a chuta chuan ampu ni om tak chuan an hathok tu te le thil ti tu te chu alo khil fia vel me ani kha factory tang khan bangin hundanga naute chom tu in na lo thok ve a etila hiam pon ma chuan moto changkang taka Mr. Blackwood kha kon kala kon chuak le ta zan maya chuan le julai huna ho chuan so Mr. Blackwood han so pa so ka khiasin TV apo ko motowa an lo ti na thok dang ho po chuan kan ma sum don na liam taka hian a hu tu be ani han tia sin en thil nge mohla huna hian alo ti don le an han ti ya Mr. Blackwood ta chon lu zela lili chuan helai huna hian eng ti tu nge lo kala an ti chuan Mr. Blackwood ta chuan min lo ka thiamula he dong hi kha ka ni to in zawai in lo wa chuak thengem adeta ma se lili chuan Mr. Blackwood helaya do hi nangma ta po ni lova khatianga boina lo siam kha atu love antia Mr. Blackwood ta chuan ke ma ta ni lo mo kadu pho chuan ke ma ta ka siam theilom anti chuan me pakhat chu a kon kala hey enge boina nang ni ho hian eng boina ngen siama customer te in ti thlaba kang sin an lo tia Mr. Blackwood ta chuan a ip te ton chum poisa tam zet mai hi ram pho chuaka ke hi min pho chuak ang mo antia lai pa hian ni lo ve enge ni om je enge ni duwa ka ti pal tiam poisa chu han la lungai thlok teu he do hi ton ta jong kha ka ni khie helaya kampu duang hian in zawai pon lama chuan in lo wa chuak thei mai ngem in lo wa chuak thei chung kan lom bia wang antia ni chung customer ho po chu pon lama chuan chuak ta sap mai chuanin Mr. Blackwood chuan heng lo nia helai huna local chan chu in ha thok pakhat hi a fala biak lok kan du mai nia antia ma se lili chuan hakem ka tilo alo tiwat ma se an pu chuan hey ka tiang khan ti ma ta che lovain be fal lok ro idu le i hlowa po bonus kan siam mai ton nia vakal mai ro antia lokin ke ma zo ko hi ka chuak thai nia ka wa chuak mai nge ti hin a chua san ta ni chuan Mr. Blackwood chu api te wa chuan thuwa lo thei lovin lili nan chuan anin beton ta lili po chu rai puak de tro chung chuan a kan kal na ya Mr. Blackwood en thil chiang mo ti du le tin azota ola chun zum zel episode dot le kan kon ti chuak anga alo chu hun lo chang la kan kon ti chuak le ba don ne